E nula Siampuii e a tawng biak biak han thiam zia leh e a mak sak zia hi an lo thlir dawn ni. Aaa hei Malsawma nen a inbiak biakna maw a dawr a a inbiak biakna aaa nikhat owner kan ti dawn mi nikhat CM an tih ang deuh khan maw. Kan lo thlir dawn a ni, lo thlir ang. Aw hei biang biak a thiam zia hei eye contact kan tih ang chi te acting te maw hei eng eng te smiling lampang te maw hetiang lampang a zir ami aw te ka tia hei Thailand emaw Singapore lampang ah te maw hei a zir emaw te hi ngaihtuahna ka nei rum rum a ni maw. Hetiang khawp a zai thiam bawk si, hmeltha si, eng mi biang biak thiam hi kan Zola nuah maw he in tam tih ka hria a ni maw, amah chang ni lo maw eeh hei a mak lutuk a ni, hetiang khawp khawp a zai thiam bawk si, hmeltha bawk si maw hei enge mi biang biak thiam hi heti khawp a mi biang biak thiam te hi. An lo la la nuah hian an la tam lutuk maw amah pawh hi thiam tak tak a ni Malsawma pawh hi eh enge ka ti ang media ah hi youtuber ah hian eh class ih min lo hrethiam ula class hi one two three in ka dah ve a maw ani one a ka dah ve a ni maw. Mihringah pawh hian maw eh class one two three kan awm ve ni maw khatiang khan nang eng eng ang mi nge i nih nang kha tih kha ka zawt ve duh che a ni. Hei a dawr han ven dan hi en lo a thiam zia hi aww lo nei vat ru lo nei vat ru hnam dang te hian an nei palh ang tih hlauh awm a ni maw Mizoram kan unau tlangval tha tak tak te maw hei. Siampui tiang te hi maw in thlah vaih rih chuan aw a pawi ngawt ang. Chuvang chuanin hei minute sawm lakin tih kan tar bik dawn nih chuan Pu Peka bulah kan kal dawn a ni. Pu Peka ka ti chu ih a thianpa maw Pu Malsawma thianpa kei chuan ih lo ngai haw loh se Pu Solomona pawh hi lo dam leh pawh ni se. In hian en dawn tih hi ka ring tlang a ni. Heta tang hian ka rawn fak duh a ni e, ka rawn sawi sa duh a ni e. Tunah chuan Pu Siam e, Nula Siampuii hi a dawr han fawhna te ka lo en thuah thuak ang. Hei a kut a hei a zai zir an tih a Singapore leh eng nge ka tih ang Malaysia emaw Macau ah te pawh a zuk training emaw ti khawp a, a thiam zia mi biang biak thiam zia hi maw a tia chu business ah hian maw a tel a ni tih ang hi maw kan sawi tawh kha. Business ah hian maw dawr kai rin hunah chuan mi biak biak thiam te zir a ngai ni maw? Hetiang chu maw khawi hmunah pawh hian maw awm seng hian eng ka ti ang sum hi a hai lut thei ang maw amah in maw a tawng lai ah hian eng eng lo sawi ve zeuh zeuh ang hei ai contract hi en rawh hei a smiling te hi thiam lutuk ni maw. Body ah tha bawk si mah tawk ila zai thiam bawk si maw a sei zung zung mai ni amah chu maw a ni e ni a khel a tha khel dan ka ti ni maw an sawi dan tur chu tiraw aw fak dan zung zung te khian en rawh an en chhin rawh u an dawr te zuk leng chhin rawh u kha Mizo tlangval in thlah palh ang aw hnam dang te a nei palh ang tih hlauh awm tak a ni. Chuvang chuanin kan Siampui hi kha hei a tawng dah a tawng kam reng reng khi maw nasa mai maw mihring hi maw ah tawngkam te pawimawh lutuk a maw khawvelah hian maw business business thiam lo hi chu maw hausak tak tak a thei lo tih kan hre tur a ni. Hei foreign nula ang chiah a ni tawh tur maw foreign system ang ngat a ni. Thiam lutuk amah hei Malsawma pawh hi Palai ang emaw media ah chuan maw pakhat na ni ni hi amah ai sang hi chu an awm rih loh tunah chuan maw midang lo ti ding lo ula class ah hian pakhat na in kar ta ve ni hi zin mi tam tak hei mi. Hnam dangah hian tam takah kal mi ka nia maw? Ka hria a ni. A ni maw? Tunlaiah chuan pakhatna a ni maw? A khawp mai. En chu kan en tawh hnu ni vek kha maw? Mahse, kan lo en zel dawn ni. Siampui dawr hi. Siam em em biak dan biak biak dan hi maw? Amah a phah zung zung a, hei a sawi zung zung thil engkim a sawi thei maw a sawi vek thei, tum bur in awm lo maw? A acting leh a mit maw eye contact te khi a inzawn thlap ni maw? Thiam lutuk a ni, hei pawimawh lutuk a ni, dawr vengtu ho ho dawr vengtu zawng zawng hian hei hi. Lo en dawn ila tha maw? Kan eye contact leh kan kan kut zai zir kha in mil tur a ni. Keini chu kan mit khan midang daih kan en a maw kan tawng khan chuan amah kan bia tiang vel tur kha ni lo. A mit te lah khi thurau ang mai maw a hmel lah khi te khi hei a ngai tha kar mai ni. Engtin a sawi dawn engtin ka lo chhan ve dawn tih maw? Khi khi pawimawh lutuk a ni hnampuii chuan khi khi kan ka ngai pawimawh ni maw? Chuvang chuanin mi sawm lek kha kan lo en dawn a ni. A video hi kan lo en vek tawh tho a maw? Tam deuh kha en ngai tawh lo. Tui loh chuan aw Pu Peka maw Pu Solomona an Mizo a Solomona ka tih maw hming ka phuah ve liau liau a ni. Kha kan lo thlir dawn a ni. A tha tak Thiampui maw thiam lutuk in biang biak dan hi maw. Hetiang hi nula hi in tam Mizoramah hian kan awm la, kan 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 lungmi te hi in zei tawh lutuk hi kan hria a ni. Business erawh pawn kan sang tawh khawp mai maw lawm awm lutuk an nuam lutuk e. Umm thusawi leh leh te ngaihtuah rawh a tha thlawt a ni ka sawi tawh kha hei. A mit men maw, a mit khap dah ai contact a smiling maw, hei a kut zai zung maw, acting lampang te hi a en mil thlap thlap a ni maw. Chuan hei ai ai a mit a take care dan te customer maw a inbiak biak dan lung hrim khi pawimawh lutuk a ni. A dawr chhunga lut khi maw lei lo theih loh vai ho leh kawl ho ang a ni maw. Ningin a kawl kan tih Burma maw khawlai pawh a dawr chuan lut rawh pakhat tal i lei loh chuan i chhuak mai mai thei lo ang. Tawngkam an thiam lutuk maw? Vai ho pawh khi khatiang mi khi ni maw an tawngkam chuan mi rilru a hneh tlat an sawi thei vek a maw? Engkim hi a chhiatna thatna pawh an sawi vek thei a ni maw? Kha ka pawimawh lutuk a ni. Umm Kan zo nu te hi an buai lo e. A tha khawp mai en lakah chuan hei video hi a tha ka ti khawp mai. Mahse seiin ka la lo maw in hriat tawh hnu nih vangin maw hei chu comment ka duh vangin tlem te video ka rawn siam mai mai ni maw in hre vek tawh hnu a ni e midang pawh tha tak tak in tam ni maw chuan Pu Malsawma hi Miram biak bak thiam a amah hi lo sawm theuh ula ka duh sak em em a en tur an tam a ni maw hnam pui ah pawh ni se fiamthu siam mai mai ni lo a ni chu maw mipa ngai chin deuh hian en vek a ni maw. Midang pawh pangai lo a tuna mi hran lo in maw? Mi pangai chin deuh vek hian an en a ni maw? Chuvangin thufing chhungah chuan eh engtin nge ni mi fing i kawm chuan i fing dawn a ni a tih kha maw? Mi mawl i kawm chuan i mawl dawn a ni tih mi fing pali i kawm chuan nang a panga na i ni tihna a ni maw? Chuvang chuanin mi fing hi channel ah pawh en tur a ni maw? Hei puitling chin maw thutak chin ti mai ang aw. Thu ni lo deuh deuh emaw kan rilru pawh hi maw a ni lo lo a ina kal vek a ni maw chuvang chuanin a tak deuh chin hi kan inhne pawimawh in ka hria a ni maw. Keimah pawh chutiang chu ka rilru tho a ni maw chuvang chuanin thil hi tih tak deuh deuh eng ila maw a tha maw kan mahni hma lam tan ah pawh ni se a tha a ni. Maw kan nuih huau huau te a tha a tha lo ka ti miah lo mahse ah thil tak tak hi a thlen tak tak lo hmanlai kan pi kan pu te chuan maw mi nuih zat nih te hian duh lo a ni maw a tha an ti lo bible chhungah pawh a duh lo a ni maw an zirtirna ah te pawh hian maw mi nuih huau huau nih te a tha miah lo mahse tunlai ah chuan a chhuah a pawisa zawk an um avangin ti hian kan kal mai mai a ni maw thil tha ni miah lo tih kha ih. Ka rawn sawi duah mai nih chu min lo hrethiam ula chuan tunah chuan aaa keimahni ka sawi tih ka rawn sawi tum kha Pu Sawm eh Pu Peka maw Pu Peka lampang kan rawn hawi ve leh thung anga tlem te kan rawn bia leh thuak thuak ve dawn a ni chuan chu eh Solomon-a pawh hi lo dam ta se. Pu Peka hi chu a tlawh ngei ngei ka ngaih a ni maw ka ngaisang tawp mai a ni. Pu Sawma nen hian an video hi ka hmaih ngai vak lo reng reng maw. Tunah chuan Pu Sawma te eh an tunah an hotel ther kha maw leh a motor kha ih kan rawn chhui dawn a ni e. Wow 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 chu mai tih kha ni mai hei Pu Solomon-a tih hming ka vuah thar a ni maw ah kan Mizorama kan neih chhun Pu Peka ni tawh lo nei chu Pu Solomon-a ka ti ni maw a thil neih te hi mi pakhat hi maw a hausak tih i hriat duh chuan maw a thil neih a hau i ti maithei hau deuh deuh hi. A nei i ti mai ti kha kha an hausak na a ni maw? Keini a hau kan ti maw? A hau an ti lo nih chuan an duh kha an nei ni mai ni maw? Chuan a va a ve aw ti mai thei a thlak deuhin thil hi an ti maw? A va hau ve a ngai lo a ni i tih thleng kha an neih chuan an hausa tawk tawh a ni tih lo hre tawh. Wow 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 tih kha ni maw Pu Solomon-a Solomon-a pawh lo dam se a in leh a thil neih hi a en ngei ngei ang tih hi ka ring a ni. Maw? Peka, Pu Solomon-a, lo dam zel rawh, i in ngeiah ka lo thleng dawn a ni. Maw? Ah. Pu Malsawma pawh lo dam zel rawh. Ka rawn leng dawn che ni, ka rawn kal dawn, ka rawn kal hrim hrim dawn. Hei, a tur a that that mai a, kha bawk dawi that ang hmel that in bawk si. Wow, zui se a ten lo kal zel a, ka lo leng ang, ka lo kawm ang mawle aw. An lo kal peih dawn si lo a, an lo kal leh hunah chuan, lo kal thei dawn chuan. Thil a ka hman si lo rawn zin mai maw? Ka rawn ka rawn kal hunah chuan a inah ka rawn thleng dawn a hotel ah. Wow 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 a ni mai. Wow ti ringawt kha ni mai. A mak ta hetiang te nga ti nge aw an rawn rek lo ka ti hetiang thil mak te hi lawm rawn rawn review tur hetiang Mizoram awm te hi Delhi ah pawh awm lo. Maw? Delhi ah hian ka ka fak nasa a ni. Maw? Kolkata ah pawh hian ka cheng nasa a ni. Maw? Hetianga pa ropui hi in hria em? In hre miah lo ang. Maw? Ka fak nasa a ni. A mak tak tak a ni. Aww! Hmanlaiah inah khi office a thiat a. Thil mak lutuk kan nei maw? Solomon-a. Amah chuan hriat rilru na chhuh se. Solomon-a tun ka ngaisang a ni maw? Mak tak a ni maw? Wow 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 ti khan ni ringawt mai ni. Aw. A in chhung hi a hotel te maw? Eee thil engkim tiin thil themthiam zia hi aw. Aw Mizo keini Mizo te hi kan mak tak zet ni. Aw thil hi i chher chhuak zel ang u. A in do zawng leh a in kalh zawng hian thil ti lo ila maw. Aw. Umm ni e motor kha a motor ber kha inchhung te hmun ah a hotel khi ka lo bak chuan khatah khan ka lo kal dawn a ni kan lo riak dawn a ni umm tah khan a nuam khawp mai chaw pawh khatah khan awm nghal bawk se chhuah ngai lo maw chhuah dawn pawn motor awm vek a motor amah bulah kan sawi ang a mahni ang vak dawn a ni maw kan tum vek mai ang a ngaizawng ang chu maw. Kan tum vek mai dawn ni. Ha ha ha. Pu Peka te hi aw Pu Solomona nuam deuhin tikhan an lo thleng thei dawn ni. Kan lo kal leh hunah chuan ka vawn chak aw ka rawn thleng hrim hrim dawn ni. Ka lo en char char a. Inchhung zawng zawng te maw an awm dawn ve hi a ti kha ni. Khai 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 kha ni patu aw patu aw a mak lutuk a ni maw in hi maw mak tak a ni. Kan lo en zel ang aw. Tha tak a ni maw in hi maw. Wow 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 hi ni ringawt mai ni. Engkim hi a fel thlap ni maw. A tha lutuk a ni. Lo en zel ang motor khuh te a motor kan en duh ni maw. Chuan chuanin awng dawn a ni. Motor te kan lo kal chuan khitah kan riak dawn a ni. Mualsawma in nge ei Pu Peka in nge ah hian Mualsawma an leng dawn a ni. An han zauh chho zel a, kan lawmpui em em bawk a. Vawi Rawn hun sawi kan duah hmanah pawh ve ni hian chu. Pu Peka a bul tanna te kan hria ang a, harsa takin thawhrimna nen utlen te an din chho a. Chuvang chuanin. Chutah chuan Pathianin a hruai zia hi vawiinah pawh a langsar ber leh hmuh hmaih thei loh a niin ka hria tih kha kan zep tel ve leh lawk ang e. Tichuan a nghalhelh awm tawh bawk a, kan hawng nghal mai ang a, min khuh hawn A sak motor han turin mak Pu zia Arel te hi Malsawma, aw. Malsawma photography kan sawm ang a, thusawi duh te pawh neih chuan thusawina hun a hmang bawk ang a, Pu Malsawma kutah hun i hlo hlan ang. A motor en zel ang nangmah nen lo en vek tawh kha aw dang chu keimah nen sawi duah ngai lo engkim kha nangmah nen hre vek tawh aw chuanin. Aw velah hian hetiang ang Pu Peka official ang deuh hi hian a ni chu dawn lo maw ka ti khan rawn inchei dan an leh fang awm dan tawh pawh i lo inmil chiah lo a marawh chu viau ang an awm tawh dawn a lo pa ni. tho a a motor a pawh. Chuan chuanin tha i pe ang u, a dawr te dawr chur chur ang u, an tanpui dawn a ni maw? Chuan amah pawh nuam a ti ang a, hetiang thil ti thei te kan neih te hi lawmthu sawi chau te hria ang u, tih te ka rawn sawi lu ni e. Ka rawn kal leh hunah chuan inah ka rawn riak dawn a ni ka thiante nen. A hmasa in kan Kan zin dawn. Englo lawk anga nge ni anga Nuam thu hi deuh in. tawi te ka sawi anga kan kan englo dawn nia ni kan Kan awm dawn kan ni. khuh hawng dawn nia. Wow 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 wow. Sawi lang tawh mai la Mak pawi lo lutuk a mak hei hi lutuk. tank lem a ni. Tiang Tank hi chu chu kan hre vek ang awm naupang ngai thlengin lo kan ni hria e. a pitar putar te pawh kan hria a indona an hman thin maw indona hmanrua sipai ho in an kah thleng thleng chi kha a ni. A tak chu Mak sawi lo a lem deuh hmuh mai tur ni. pawh i vang em em a vawiinah hianin Engtin nge Pu Pega'n aw tih ah hian siam ama thei. A creativity ngaihtuahna pawh hi pholang a na mak turin ka ti aw. vawiinah hian hei Pu thing Pega hi ngata chuan a siam ti mai ang a hetiang idea kha a in vawiinah han hian a motor a rawn turu tlang a sia hei hi zia chu hi aw. Aizawl khawpuiah Hmanah khan a tlan chhuak hi a mistiri ka hmu chak hnathawk khawp ho te mai pawh a ka en tawh a. engtin nge a ti dawn ni. A tlan chhuah hunah hianin mi mit hi a la dawn lutuk a, a hma A hi mak hei lutuk a ni silai kan hmu maw? tawh a, Thil tih mi silai hi. hi kan tlan chhuah pui Mak tawh a, tak a ni. hei pawh hi Amah ang te kan chhung neih te hi naupang pitar ah hmeichhia pawn an lawm khawp mai a, in an sak hawi lah let hu hu thiam vek bawk mai si. a, kan han ding Thiam kan lo han hi la ding nei chiah lo a, reng reng. ah thla ka lo lak Aw. pui an tia, thla lak pui an rawn dil bawk Mi a, thingtlang tangkai an a ni, kalpui a, unau a te rawn u. lawn sup sup a ti khan Tangkaina lamah ih hian kan chuti finna te khawpa hmang ang u. hmuhnawm tawh a nih Maw. laiin Thil thei tam tak zo hnahthlak te ka rawh awm ni maw? Chuvang chuanin kan fingna te, kan thil tih theihna te hi tangkaina ramah hmang ang u tih te hi ka rawn sawi ve dawn e. A motor han that chi han mak zia te hi aw. Mak tak a ni, mak tak a ni, mak tak a ni. A kut chhuak thil ropui tak a Amak rawn hlang hi thenkhat hi chuan amazing ti lo bak Pu hian sawi Peka tur awm lo kut maw? themthiam zia kha an rawn hre dawn a Karai ni. karai Mahse karai thenkhat chuanin a sel pawh hi an awm engkim ngei hi ngei ka ring a, a va ho em amak a tling ti tiang lo chuan bak te pawh an ti ti lo ang a, tur hi sawi tur mahse awm lo. hei hi a tha ni tih ka rilru Aw lo awm chu hetiang mi chuvang kan nei chuanin hi maw hetiang te hi lawmthu sawi zaithiam ila te pawh an zai kan ngaithla in te a, zuk thil tlawh talent ila hrang hrang tanpui te ila pawh magic hotel ah show te te pawh thleng kan la ila kha thiam kha a ni mai a, Pu Peka a chuan lehlam a pang hi a motor full hnungah dawn khan tih kha. tank a rawn hlang a ni mai a, chu chu. Vawiinah hian i Oh kan wow khuhhawn wow tur kan enkawl tur pawh wow. an a ni ta reng a. Tiang Tichuan, motor keimah ngaihdanah chuan tank a ropui ka ti a. Indona maw? Chim takin ka la hmu bik lo a. I Mizoram tan hianin Pu Peka hi a hnu ni tih kha kan sawi duh a. Sawi tur ka ngah lutuk a, ka sawi rei leh sir tih ka hlau a. Indona te a siam I theih khi khuhhawn mak vat vat deuh kha mai ni. heng mipui ten Hetiang an lo khawpa duh dawn aw sia. thil ti thei chu Chuvangin a kan motor khuhhawn hi mai ang a, Pu Peka tuna kut them thiam zia tunah chuan kan a thlir ho motor reng hrim a, hrim pawh hi thlir ho mai ni loin a modify a selfie man te pawh i awm dawn seng em aw? tam viau a Hei ni hi maw? selfie man te pawh hi an la mai thei dik a her ta tak a, a free vek tur a ni. Hun Khawlaiah lian pawh ho a rawn tlan chhuah hunah a Woodland thia motor Pu Peka inbuaipui motor nia hi aw in lo selfie tia pui khawp ruai khawp a ruai dawn nia. Tunah chuan inpui khuhhawnna tak kan han nei ti nghal thei ang chu maw? maw? Lo phei ve Han sela. ngaihtuah ve Pu thin Peka ula hi maw? thil ka zawh Min nghal tan dawn pawh vangin mic kei hi tan pawh kan awlh keng lo tel a ni. ang a. Ka sawi tawh ang khan Solomon pawh la dam siang chuan a tlawh hrim hrim ang. Aw, a ni hi a hming ka buah tawh kha maw? Keimahni Zomi Solomon-a a ni maw? E, Elon Musk chu kan neih tawh kha maw hetah? Elon Musk, keimahni Mizo chin mi Elon Musk kan tia United States a awm a, thlir kan tih kha maw? Zetinah enge ka ti ang? Joshua nen pawh rawn kal kha maw kha chin Elon Musk te min rawn bu a nih kha. E Solomon-a Tingmio thil neih in te mak lutuk chu ka chhuang tak zet a ni. Solomon-a amah pawh an e rilru na lo se a tiang hin kan tih chu tha maw a awm hrim hrim a maw kan fak tur pawh hi awm a ni an phu luah luah a ni maw mak tak a ni aw a hmel lah a tha bawk si a tawngkam lah a thlum bawk si a nem diai mai maw. A motor chunga a hlan hi aw kan pawt hawng dawn a ni. Aw he lamah kan lo veng dar mek a, hei hi khawi an dan helai dan mek aw. Chuan zawhna tawi te kan zawt lawk ang e Pu Peka hi. Hei hi eng eng ang rilru rawn ti leh nge ni? A hma ni silai pawh kha pui kan lo tih tawh nak alaiin. Char char dawn a ni. Duh leh mic hi hei mipui hriat dan leh lo mipui an thu ve tho bawk sia. Khata rawn kal sa chuan aw Sapa bulah kawtah i e kho awmna hun a kalpui lo maw an maw ti ve ngawt ang. Amah hi a mi tia zawi a maw inphah hniam tak chi a niin ka hria. Ai a lu ruk hi maw hetiang hrim hrim chu maw Malsawm an dawng thil thiam bawk si maw ka ngaihsan zawk an pahnih hian a inhmeh lutuk ni pawh a ni maw. Ka rawn ti chhuak, kan naute nen kan team hoin kan Fel duang dun a, bawk si maw? tichuan tuna A enkawp thiam kan ka ti tank lo rap ti chhuah thlar hi lutuk a. US Army nan hman Nge i kum an zang main pawh la battle hriat tank ti maw? A1 Tiang hemi a Abraham tha tank ve kan ve. tih kha kan sawi duh a ni. Inah ka la thleng dawn, la kal dawn, ka rawn kal dawn, Mizoram ka rawn kal hunah maw? Mizoram ka rawn kal hunah ka kal dawn. Kar khat vel, kar hnih tal rawn hmu thung maw? Rawn kal hunah chuan kan awmna hlui te rawn tlawh vek ka tum a, rawn kal dawn chuan ka rawn thleng ngei dawn a ni. Kan lo thei lo a ni. In ngei ah hmuh ka chak, a in hrim hrim hmuh ka chak. Chuan eh a awm dan te, a thil tih dan te hi maw business man, ah business school kal te pawn la tluk lo ni maw thil tih dan hi maw. Hetiang mi hlawhtling pawh inah te zuk lek ila maw? Mi fing tur chu mah an fing uar uar mai ni maw? Ka pawimawh lutuk ni maw? Mi fing lo tur chuan an fing chuang lo a maw? Mi fing tur leh mi hlawhtling tur chuan khitiang inah khian leng leng ru, mi hlawhtling bulah hian awm awm ru, mi hlawhtling zir dawn a ni maw? Mi hlawhtling bulah hian awm emaw kan awm awm lo chuan kan hlawhtling thei lo ang maw? Mi hlawhtling bul bulah awm tur chuan an fingna te, an thil tih theihna te kan hmu dawn maw? Chuan kan awt ve dawn a ni. Chuan an fingna te min min share ve dawn a ni. Chu ni lo a hau deuh te bulah kan awm a, kan hau zo vek dawn. Keimahni maw kan hau tih na ang lai maw? Mi hau bulah kan awm hian kan hau leh vek dawn a ni. Tunlai chu hei thil hau kan uar lutuk a maw, thil hau deuh deuh view tha deuh deuh an nei a maw, kan hauh zia ti lang tu ni khatiang kha chuvang chuanin maw a tha lo. Ekhai nui hi an hmel te lang en rawh hei tla sar mai a ni maw. Thil siam chhuah hrim hrim te mai dawn a, engtin nge kan zah loh thei ang? Aw, mi prem vel e hau deuh deuh mi prem ang tiang ai chuan maw ka sawi sawi ang chuan a tha tho, ani pawh pawisa an ngah dawn tho a ni, mahse khatiang ai chuan a hlu zawk kha pawimawh a ni maw? Khatiang chu limit a nei maw?